Thil mak lor khom episode 34 Thil khleng mak chui chua lo te Palina Shanti Deva kum sang khat zakwa somthum khan Shanti Deva kumli le ka upa Deliami chuan anu le pa te chu thil mak deuh mai a hril rawa mana mutra khwa apian thu te fa pathum lai ani to thu te tin a ming chu lutgi ani thu thlengin chiang tak mai hian a hril tlat mai ani atira chuan a chung te chuan mak ti hle ma se no pang mai ani wangin an bengkhon lutuk lova ma se he a hun kal ta lam chanchin hi asoi tamaya atopa chuan anu le pa te chuan chui chuange an tumta ani ti chuan an fanu Shanti Deva thil soi chu an chui tran ta a kho soi mutra chu alom tak taka tin nu pakhat lutgi ti chu he khuwa hian hun rei lutuk lo khan aboral thu he khomi te hian an lo soi mau mai ani an fanu chu he khuwa hian an hruai ta maktak mai chuan he thingtlang khotong kam te chu a hria in a tong thei ta maya anun masa zoka a pasal le a fa te chu a kok ta chat mai ni ome ti chuan chu mai ni lovin lutgi chanchin mi na an hriat vak lo tur te chu a soi dik chat mai ni he thil khleng hi a mak hle maya mi hring pian non le na hi alowam tak thei don nge ti zona lian tak aron siam ta ani pathumna Overtown Bridge kum sang kha zakwa somruk vel khan Overtown Bridge Dumbarton Scotland mi chuan chanchin makdang lam tak mai anei chana ui he lei zo hi chuan mak tak main a lei lai vel tak an thlen hian voile khata chu le tang chuan an zuang thla mai zelani anti he mun hi ui in ti hlum na mun ti hriat lar ani nge ani New York Times in azia danin he hmuna hian ui zathum ve lai chu he leya hian an zuang thlato ani anti mase then khatte pe chuan azat hi zaruk atling chepe anti bok he Overtown Bridge hi kumsang khazariat somko panga de to khan John White chuan designer Milner saktira anuamin mitam taklen thoven na le ui kai thin tam takkal na hun berani ti chon sang khazakwa somru ka tang khan heng ui kai te hian an thil ton mak tak chu an ron soi tran ta anui te chu he lei an kalpui lai tak hian mak tak main eng rawin emo man niom tak hian anom dan chu adang lam thuta ti chuan he lei fit somnga ve lai sanga chuan an zuang thlaringot zel mai ani then khat soi dan chuan ui then khat te chuan he lei banga hian an lon masate te ti chuan an zuang thlathin ani anti arab thlak na em pakhat chu heng ui zuang thla dam chuak te hi he leya bok hian let lein an zuang non le thin an la te deuani Lotal Mackinnon Point rum khat awi boni chu he Overtown Bridge hian a hruaya ti chuan Mackinnon chuan ka ui chuan ami zia a thlak dang lam thut mai ani ati chu lei kan han hnai ve le chuan engamoni hi boni ko chunga ron lu niom tak hian azia dang ta thut maya ti chuan chakmang khen hian atlan vaka leya tang chuan a zuang thlata thut mai ani ati mase van nei thlak takin boni chu adam chuak hlova hetiang hian soitur tam tak awi kai te zinga nge hian atamani hei hi a chan hriat tumin mi thiam te chuan an chui na sa hle rindan bak aum thei me ulova rindan then khata chuan helai Overtown lei hnuaya hian engamorim na tak ui chawina an hriat thei chi aum anga chu ui hian an hriat ve le tumin engma ngai to lowin an zuang thlataringot zelani anti a then chuan ramhuai thil ti ngei nia ring an om boka engpo ni se chiang taka chui chua aum ri lova ui i nei ni chuan helai hmuna hian lo kai lo phot meite Panhina James Worson September ni thum sang khazariat somsari pathum khan James Burn Worson Warwickshire England ami chuan maktak main boruaka aral dai maya anu ma chui tu reng aum lo antini hemizan hian Worson ale athian te panhi Barham Weiss le Emerson Burns photographer chu bara kalinzu an inhova hetian in lai hian Worson chuan in soi thein thui tak atlan thin thu asoya chuta chuan a thian te chuan he a in soi theina hi ataka chantir turin an tur tatlat maya te chuan Worson chuan remti in mail somli lai hla Leamington le Coventry in kar chu chumizana chuan tlan turin thu an titluta Worson atlan chu a thian te chuan an hnunga ama mu phareng chuan sakor to lai lir mangin an zui bokani mail engama za chu tluang takin Worson po chu atlana fiam thu te tho phein a thian te an hnunga mi te nen chuan an in be phei bor ani ome
chuta chuan engamoni hi palfu niom tak hian a ke chu ain thlep deuh noka ti chuan hmalama tlutura om lai chuan rap thlak mai hian a tre tuar maya ti chuan maktak mai chuan leia thluthlatura an ngai lain aral ta thut mai niome a thian te anung chi ron zui te chuan chiang taka muin maktin an hoi hai hle mai ni Wilson chu mu turom ta reng lo maya Barnes le Weiss te chuan man mo takin khonai bera tlanin an Tilton te chu police nen an va report ta vata ti chuan midang nen chuan Wilson a bon mun chu an va thleng pheile vata an zong ta chiam maya zan khuwa in hemizan po hian an zonga ui sathiam te an ruaya Wilson a tlan na ke thla te chu alang kala ti chuan a in palna lai vel niom tak ke hniak po chu alang kala abak chu a hniak hi abo dai mai ani an soidan chuan ui hian helai mun war general na lai hi an tri deuh tlat nge ani ome ma se an hu ma eng ma an hu talawa tun thleng hian he thil mak tak hi chui chua ani talo ani pakhat na ram huai ke thla kumsang khazariat somnga panga February ni riat chhokhan Devon England khowot tak mai huna chuan thil mak tak thleng a oma furani a khuwa vot maya an soidan chuan January tanga March thleng chu vur atlareng maya ni tin mai hian vur thar aum reng mai ni chumi hun lai chuan ni riat zinga chuan mak tak mai helai khuwa mi te hian ke hniak mak danglam tak mai kel ke hniak niom tak mai in chili vela sei in chi thuma hlai chu helai hmuna hian alo om the thlu mai ni an soidan chuan he ke hniak hi mun sang som thum ve laia a om thluk mai ni chu ke hniak chu mel somli atanga za ve laia hla thleng mu tur a oma amak na chu he ke hniak nu chia tu hian khoilai mun po akal thei ani mela a ke hniak hi in chunga te lui khanga te vurina bo khat vek in chunga te tin bang sang tak taka te le drain pipe chunga te thlengin he ke hniak hi mu tur om nok mai ni an soidan chuan mihring emoran pa ngai ta na kal ngai na om mi alo bang nal tak te le hun kil khor mak sak tak taka te he ke hniak hi om fur mai ni ti chuan he ke hniak hi helai munami te hian ni thum ni li chung vel chu tharlam deuh an mutareng maya chen khat phei chu an zana he ke hniak nei tu hi an mu thu le ram huai nianga in sakeilu niom tak kel ke ang deuh tam tak nei ni ten an soi ni ti chuan man tumin heng lai mi ho chuan na satakin an changa ma se an mu fu hlei theilo ani ti chuan March ni som pahnih sang ni pakwa khan hetiang hniak hi an mulea he thalak po hi chumi tuma an lak chu ani tun thleng hian enge ani ti an threchuak hlei thei talo ani lor kho mi lo thira wangin lom thu kan soya ilo like in ilo subscribe ve ngei don ya